Thiltu leh ngaithlatu zawng zawng te in vain chibai kan buk leh vek a chu vawiin hi January ni 18 2025 inrinni a ni e. Tukin zing kar khan Priscilla i kum sawh thla hnih leh a chanve Lunglei Rahsi venga mi chu an zing tho a nun hnute pek tuma an buaipui chu tihian kan hmuh leh kan hriat ang hian mihring a lo chang lo ringawt a, khawngaihthlakin an lainat awm tak zet zet a, amah hi natna engmah nei lo a ni a, tichuan zing an han tho a tihian hnute pek Tuma an ti chu tihian mihring a lo chang lo ringawt mai a, a lainat awm tak zet zet a ni. Khawr chhungte kan tuarpui tak zet zet a ni e. Hemi zawh hian inchhungkua khan lakpui ve leh phawt ru aw khawnge Zonuni pawh kha tel nghal rawh se inchhungkua khan. Mama chhungte khan la ve tir chu mi hnuah khi ma chhungte ho min la ve leh a. Mama chhungte kha lo ding leh ula tikhan maw. Kim tiraw. Aw le tikhan le. One, two, three. I kal ka pawh i kal leh loh loh ngai ang a.